Karmasa Krismas dawn zirtawp leh inrinni ni 22 leh ni 23 khan Aizawlah No Vehicle Zone neih a ni a. Chhim lamah khan Ṭin kual aṭanga hmar lamah Chanmari thlengin Lower Zarkawt phei leh Dawrpui phei leh kawng chung te pawh tiamin a nih chu. Chung zawng zawngah chuan motor tlan phal loh niin mihring te thawl taka ke an kal a, an bazar theihna turin hun hawn a ni a, hmun tam takah dawr te second hand te leh zai ten mi tam takin show eng eng emaw te buatsaih in intihhlimna hun te an hmang a, mipui te paw'n kan hlut hle a. Tichuan, naktuk ni 29 leh a tuk leh ni 30 pawh hian buatsaih leh a ni dawn a. Hemi chungchangah hian hemi No Vehicle Zone bikah hian mi tam takin an sawi ka lo hmuh fo thin chu. Kut dawn tam hle mai, No Vehicle Zone hian kut daw ti tam hle mai an lo ti thin a, Facebook comment ah te leh tawngkam ah te pawh inhmuh ve fo tawh ka ring a, ka lo hrethiam lawk lo a, kut dawh pangngai an rawn inpho chhuak hnem hle mai a, kut dawh hrang hrang te hemi hun chu hunah hian an rawn awm chhuak aniang a te ka lo ti a. Hei kan kut dawh pangngai ho te kan hre theuh anga bazar a kan hmuh thin te zai a kut lo dawh thin te tin lo thu deuh tawp thin te pawh an awm thin hi bazar a kan hmuh thin tam tak heng ho hian rawn thu chhuak emaw tiin a thar te an lo awm belh anga eng chu ania a ka lo tih laiin ka hriat thiam dan a lo dik aw zawng lo mai a an nin nan lo sawi dan ki zawkah chuan. Zaithiam te, musician te leh eng eng emaw saw buatsaih a, pawisa lo khawn ho te kha an sawina a lo ni a, kut dawh tipung, kut dawh changkang tin an lo sawi kha a lo ni a, a mak ka ti hle mai. Saiwana hla ina tiang deuhin kan kut zung chang te pawh a inang lo a, kan hmel te pawh a inang lo a, chutiang bawkin kan rilru pawh a inang lo a, a lo tiang deuh khan kan rilru put hmang hi a dang khawp mai a. Tam takin thil tha an ti em em pawh hi thil tha lo tam tak chuan an ti a, eh thil tha lo an tih te hi thil tha an lo ti ve leh zel bawk a, khawtlang tana hnawksak tak te pawh tantu an lo nei ve zel a tin ah mi fel ber anga kan ngaih te pawh sawi chhe tu leh haw em em tu an lo awm ve leh zel bawk a, chutiang chu kan ni a, mihring kan inang lo amaherawhchu hetianga bawm dawh a. Lo zai a eng eng emaw lo perform te hi ka en kual a, ka kal kual ve viau a, ka thlir kual a. Kan kut dawh pangai te kan hre theuh ang a, kawng sira lo thu thin te, bazar a lo thu thin te, a hma mi te kha chu a ngaiin an la awm a. Chung bakah hetiang anga hechung belh tu a hetiang anga show lo nei a lo ti thin ho hi an bawm dawh te hi kan en den den a, anmahni hlawkna tur, anmahni hamthatna tur a lo ni reng reng lo mai a ni. Khawi emaw pual charity atan an dawh lo ni zel a ni. Charity pual te, raltlan te tanpui nan tih te, TNT tanpui nan tih te, mi rethei harsa tanpui nan tih te chung atana an bawm dawh a, lo zai a, music lo play a, lo perform an ni thin a ni. Kei ka hmu a heng ho hi ka chhuang em em thin a, a kal pel mai pawh hi ka ui thin a, kan en hram thin a hla khat vel tal hi chu ka hman a nih chuan. Chutiang vel chu ka ni a, a chhan chu thalai an ni a tam zawk hi chu hemi nia len khawthawn vel mai mai a han tei vel mai mai chak te an ni ve ang. Hetiang thil buaipui eng emaw mawhphurhna nei bik ang chi nih te heng hi an tan thil peih awm lutuk bik a nih ka ring lo. Mahse an rilruah midangte tanpuina tur a lo lang a, mahnia kan han thawh hi chu a tam duh lem lo a ni. Mahse an zai a, a tin pakhat ka sawi leh duh. Kut dawh kan tih hian kei kut dawhah hian ka ngai ve thei miah lo a zai thiam ho hi zai hmanga bawm dawh ho hi zai mai ni nang eng eng emaw thiam thil perform hmanga bawm dawh hi kei kut dawh ka ngai thei lo a ni sap ho ah hian kan hriang a sap ramah street performer an ti thin a tiang hian khawlaiah an thiam thil music ania maw keyboard te guitar te tin zai te lam te magic show te Chi hrang hrang an ti thin a, tichuan bawm an dawh a, an ngai hlu em em thin a ni. Thiam tak tak an nih phei chuan miin pawisa an pe chur chur zel mai a ni. Eh, Mister Bean ah pawh khan kan hria anga kha coins a dawn teuh kha. Tiang khan mi hian an ngai hlu em em a ni ram dangah pawh tiang ho hi. Heng hi kei chuan kut dawh ka ngai ve lo a, an thiam thil an perform a, an thiam thil hmangin mipui te min awi a, chu chu mipui ten kan rulh let nan a man kan pe ve a. Chu chu pawisa kan va thawh ve a, Chutiangah chuan ka ngai a ni. Zaithiam te thil eng emaw show kan en dawn reng reng football thlengin thil kan en dawn chuan a man kan pe thin, ticket kan lei a kan pe thin. Chutiang chiah chuan a thlawnin an perform a, keinin kan phal ang zat zat kan pe a ni mai. Hei hi kut dawh ka ngai ve lo a ni. Mitdel mitdel khawlaia zai ang chi te pawh hi kei chuan kut dawh ka ngai lo. Kut dawh ka ngaih chu mi tanpuina rawn ngen te, tanpui ka ngai min tanpui rawh u titu te, Heng hi kei chuan kut dawh ka ngaih te an ni. Heng hi chuan an thiam thil hmangin mipuite min awi a, chumi hlawh chu kan pe let ve a ka ngai. Eh, charity atana bawm dawh kher ni lo pawh hi. Chuti nih lai karah chuan hetianga charity atana bawm lo dawh eh mipuite pawisa ah lo a rem inremchan ang tawk rawn dah ve rawh u tia bawm lo hung tute khawlai lo zai te kut dawh kan ti duh hi chu Keimahni lam zawk kan in enfiah ve chu ngaiin ka ring. An ni tiang hi kan ti ve peih kher angem? Charity tur hian raltlan te tanpuina turin mi harsa zawk te tanpuina turin i i neih i phal zat pawh pe dawn la hausa tak pawh ni la nuaih tam i pe lo tawp ang. Mahse hetianga pawisa i khawna i tih chuan. Tam tak cheng sawm theuh pawh rawn thawh se heti zat mipui tei vel chuanin tam tak an pun an thawh khawm dawn a ni a pung khawm chu. Hemi hian Zarkawta Warning Christ concert ringawt pawh khan a nuaih tel an thawk chhuak a chu chu tanpui nan an sem ral leh vek a ni. Anmahni inseng sovin anmahni hna kalsanin an thil tih tur pawimawh tak tak te kalsanin an rawn zai a hah takin an zai a zai te hi hahthlak a nia. A nilengin an zai a, music chi hrang hrang nen mipui an awi a, mipuiin an phal tawk an pe a, chu chu midangte tanpui nan a nuaih tel an thawk chhuak a, a lawmawm khawp mai a, a ropui khawp mai a. Chutiang te hetianga kut dawh kan lo la ti duh ṭal mai te hi ah in en fiah ve deuh chu kan ngai. Tin khawlai hetiang concert lo ngai thei lo em em mai te ah mihring hi kan inang lo kan tih tawh kha lo ngaih theih lo em em mai te hi chu Mahni nun kan ti hrehawm vel mai mai dawn ni hian ka hria a ni. Kei chuan ka duh dan chuan Mizo thalai te hna vang tawh a, tih tur a vang tawh a, eh tunlaiah chuan hetiang ang hian musician tha tak tak te, thiam tak tak te hi no vehicle zone mai ni loah hian Inrini Bazar ah khawi emaw te hian mahniin music thiam tak tak te, zai thiam tak tak te hi chuan mahniin han perform in han ti la, mahni pawisa tan pawh, mahni pocket money atan pawh. Eh concert buatsaihin a thawh chhuah theuh thei a ni. Eh chu chu ti ve ngam ang u ka ti a ni, a ngam teh a thiam teh in awm a nih chuan hei hi za a la lo ang u, pawisa min pe duh chuan min pe tho ang. Kan zai ngai ngai na a thiam min titu chuan eh a lawmawm e tha e titu chuan pawisa min rawn pe mai ang, min rawn ti mai ang tih rilru hi pu ila a tha ka ti khawp mai a. A chan chu hmasawnna zel a ni a hetiang te hi mi tam tak khawvel huapa hlawhtling ta te pawh Street performers atang tak tak an lo awm tawh a, enge kan ram a nih vanga kan tih loh bik ang tih hi ka ngaihdan a ni kei chuan. Kut dawhna a ni lo a, mahni thiam thil hmanga eizawnna a ni. Kut dawh kan tih nih chuan hna zawng zawng hi kut dawh vek an ni ang. A chhan chu hna an va thawk a, khami hlawh la tur khan an hnathawhna te an dil tho. Chuvang chuan kan awih mipui ten an duh zat min pe, an phal zat min pe nih chuan kut dawh a ni lo a ti ve a ni. Chuvang chuan thalai te musician tha tak tak te ahh hnathawk lo a awm deuh tawp te hna vang tawh a, chungte chuanin hetiang hun pui mai ni loah hian inrinnia te hun eng emaw awlah te hmun remchangah te street performer tha tak tak te hi neih chhoh ve hun ta. Ram changkanga an tih dan hi kan entawn thin a, a tha zawng leh a changkang zawng a hmuhnawm zawng leh a hmasawn zawnga kan entawn hi a tha ber mai a ni. Engpawh ni se khawlaia hetianga midangte tanpui nana no vehicle zawna perform thin te kei chuan ka chhuang tak zet cheu a, naktuk leh tuk leh a te pawh a ai tam zawk hmuh in beisei ila a tha nge hetiang kut dawh titu te mai mai vang hi chuan zam lo teh ang u. Chuan he thlalak hi khami ni vel bawr khan viral nasa khawp mai a, a viral tir a, a el a post na te pawh like tu a ngah a comment tu pawh a ngah khawp mai a, ka pu helaia bungraw phur mek hi umm lainat tu te ah duhsakna hlan tu te an tam khawp mai a, tin ah a thenin an nui a ni maw te an lo ti a, pawh ni sela kha chu ngaihdan a inang lo kan tih thin tawh kha ah mi zaina ah a rawn kal a rawn kal tlang a hmu deuh thut a hamhaih nui te pawh a niin a hriat zawk a tichuanin he kan sawi duh ber zawk a chu eh Mizo te hi. Kan mak ve khawp mai a, hnathawk hi kan ngaisang a ni, kut hnathawk hi kan ngaisang khawp mai a, eh kut hnathawk taima deuh a inhlawh thin a rem rem a, fel lutuk kan tih hi chu a fel lutuk pasal tlak a ni thiannu nang nei rawh an ti daih zel a, tiang kha kan nia kut hnathawk hi kan ngaisang a, ah. Midang nei atan hian kan duhsak thin khawp mai a, mahni nei atan hian kan duh chiah lo nge ni dawn a ni. A neitu tur hian kan inhnawn deuh thin a, fel em mai nang nei rawh an ti deuh sap sap thin a ni. Aaa comment lamah te pawh khan an sawi ril hlawm khawp mai a, hei hi he thu post hi a hit khawp mai a, an sawi ril a, an sawi nasa hlawm a, eh zeldin thu te eng eng emaw an sawi kual nasa khawp mai a, aaa. A tha hlawm khawp mai a, amaherawh chu ka sawi duh ber chu nun tak nei ang u. Kan ngaihsan te ang hian awm ngam ang u. Chanmari leh Bawngkawnah leh Zarkawtah chuan zingkar daruk vel atang vai hnathawh tur zawng 25 atanga 30 vel an awm reng thin. Muttui vek u le.